Tih khan a ngaidam vek tawh an ti che nih chu heng te hi thu tak a ni em le? I han sawi hriah teh i sawi hriah thei ngem le? Khan ngaihdam kan zuk dil a, kan zuk ang khanin tawngtaina kha a nei lo hrim hrim a. Tawngtaina a nei lo a. Keini khan ngaihdam zuk dil khan kan zuk ti ni tawp mai kha mi bak kha chu engmah sawi kan nei lo a. Ka ti tawh kha maw? Chuan amah pawh khan tawngtai na pakhat mah kha a nei lo ni. Min tawngtai sak lo hrim hrim. Chuan ka ngaidam che u nia tih tawngkam pawh kha kan bulah khan a sawi lo hrim hrim. Kan thian dunin kan hre. Tikhan a chiang khawp mai a, kha pawh kha social media ah WhatsApp page ah niin ka hria a, hei hi tuina rawn ziah ber nge ka hre lem lo a ni e. Youtuber atang te pawhin khami kha kan sawi chhuak hlawm a, ngaihdam a zuk dil a tikhanin Pastor ina a lo tawngtai sak tih te kha khatiang ang thutang te kha a awm a kan hria a, engpawh ni sela tuna mi hi David-a nu ina a rawn sawi chhuah thu dik tak a rawn sawi chhuah lehna kha a ni ta chu chu kan en zel ang. A sawi lo hrim hrim. Chuan keimah kha Hei e YouTube lamah te kan lo hmu a, ih David-a nu in a ngaidam tih te kha an lo sawi chhuak leh a, maw ih khang te kha dawt thuthang hi a tam lutuk a ni. Ih chuvang chuanin kan kei chuanin ngaidam leh ngaidam lo turin ngaihdam hi vawi kha mah hi an rawn dil lo a ni pastor te chhungkua pawh hi ih a len pawh hi an rawn leng lo a. Tun thleng hian Aw, an hmel pawh hi kan la hmu lo a ni. Tin hei tuna ka ka fapa vawhlum chu ka ti mai a kei chuan khang te chhung leh kua te pawh khan ngaihdam dil hian vawi khat mah hi ka inah hian an lo la leng lo. Aw, an hmel pawh hi ka hmu lo. Aw. Pastor khanin Khawtlang hruaitute pawh an zah awm e a a ti si a. Khang te pawh kha khawtlang hruaitu tu tu emaw tal an lo la kal lo thin a ni. Kal lo mah ni khatiang lam hawi zawng a ka inah hian rawn leng lo thi vawiin ni thleng hian an lo an lo la awm lo. A ni maw? A va mak ve te rawh. Pathian thu in min zirtir ang khanin. Kan chungah mi ina an rawn duh, an rawn tih atana kan duh ang ngei hian mi chungah pawh kan ti tur a ni. Chutiang ang tur chuan ṭan kan lak a ngai nasa em em mai ni. Tin, pakhat tawih te kan sawi leh duh chu sual leh thiam lo zawk anga kan hriat nasa lutuka kan vawm rawn luai luai ang chi te hi maw thil tih chi ah ka ngai lo. A chhan chu ih. Mi dik lo leh mi sual anga kan hriat heti taka vawm luih luih tur khawp hian keimahni lam kan hre hlim em? Vawm thei tur khawpa mi fel famkim, mi tha kan ni em tih te hi kan in en ve a ngai zawkin ka hria a nih chu maw? In lo ngaithla la, Lal Isua Krista hma a tiraw? Dan thu atanga vawm hlum tlaka an ngaih Puirenu an hruai pawh khan Isua khanin E khai a ni maw? Sualna nei lo in awm chuan sualna nei lo in deng hlum rawh u a ti. Khangah te pawh khanin sakhaw mi leh ram tana mi tangkai tak tak, mi tha tak tak fel rawh. Duat Duati Official Bible lam thu tain thil a rawn sawi a, sawi thiam khawp mai. Kual an ni ngei ang tiraw? Mahse an deng hlum miah lo nia, chu an fihlim bik lo. Khati teng te khan Kristian te hi kan in enfiah a ngai hle in ka hria a nih chu maw? Tih leh tih tawp lam te pawh hnaih ve dawn tawh ila, enge mipui te lo hriat tur ang chi a sawi chhuah duh te i nei em? I duh chuan an sawi hreh la tiraw? Nei e. Mipui te hnenah David-a nu thuchah. Tunah hianin kan thu te. Hei hu a kal zel hei thuneitute lamah te pawh a kal zel a ti hianin thuneitute pawn theih tawp min chhuahpui niin kan hria a, kan lawm em em a. Chuti rual erawh chuan he kan fapa thihna hi thuneituten engkim an buaipui rualin mipui lamah hian thubelh chian dawn lo hi enge vawrh vak vak mai tawk te hi an lo awm thin a. Hei tunah te pawh kan chanchin te chu YouTube en te chuan an hre fur in ka ring a, ih a hawi hi ka ti hle mai a, ih ka rilru pawh hi a na a ni, ih heng an bawrh an rawn YouTube en ina an lo ngaihthlak chuan Kan fapa naupang ber Lalnuntluanga boral hi tawh chanchin thleng mai a, an rawn sawi duhna an rawn sawi te hi a mak hi ka ti ve em em a, kan fate an fel lo an kawng lo a ni tih te chu zep rual pawh a ni lo va, kan sawi tawh a, thingkawmna te pawh khan Rilzet lo ti sual ve tawh em an tih pawh khan aw sual ve tawh e tih khan kan chhang mai a. A ti. Chuvang chuan hetianga i inpek lama an lo theh darh chuai chuai e, keimahni chhungkua vuavang chanchin, keimahni chanchin ni lo tak taka an han vawrh darh tawh te hi a mak ka ti ve em em mai a. E, aw, hetiang khawp hian kan fapa in rap chang takin min boral san tawh hnu lamah rilru min ti na zual em em tu a ni leh a. Kan chhungkua te chu kan fel lo ang, kan zing lo ang tih te chu kan inring a ni keimahni pawhin. Amaherawh chu chuti lai kara min sawi chhe duh tu heti khawp maia an lo awm hi chu keini chhung hi chuan mak pawh kan ti ve em em a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Nimahsela Heng min sawi chhiatna karah hian leng mah ila e. Nia, tuna David-a nu sawi ang khanin tual thihna a fapa in vuak hlum a tawk a, tual thihna an tawk a, an chunga thil thleng a ni a. Chuti chung pawh chuanin a a chhe zawnga la sawi duh tawk te kan la awm a ni. A fuh viau lo khawp mai tawh u, chu chu fuh lo tak a ni, kan en zel rih ang. Enge Lalpa hi kan lamah e a tang tlat ang tih hi ka ring tlat a, a sawi chhe duh chuan min lo sawi chhe bawrh rawh se, a kan fapa thihna hi enge a rapthlak avang hian keini chuan case kal lai a nih avang hian heng min sawi chhe tu te pawh hi va khin let ve vak vak hi chu kan tum chuang lo a ni, a chhan chu Pathian hian kan hma a hruai zel dawn a ni tih hi ka inngah tlat avang hian rilru na mah sela, rilru hrehawm mah sela, min rawn deng dawt dawt mah sela va khin let ve hi tha ber hianin keimah pawh hian ka hre lova, amaherawh chu va khin let ve hi chu a chak awm em te hian ka hria a, chhan chu min sawi chhiat dan em em te leh min han tih dan em em hi chu a na hi ka ti ve deuh. Tak a, in kan pasal a ka tiang a ka neih dan te pawh hre chiang si lo va, ih an han sawi vak vak te leh hmeichhe khawlo ber ang mai a min han chhuah te rilru hi chu a na em em mai a ni maw? Pathian hian engkim a hre vek tin kan sawi leh duh pakhat chu hei airfield khawtlangah hi a hmingin MHAP ah te kan lo inhmang chho a, helai airfield a kan awm atang hi chuan Ih nihna te pawh hi nei chho ve che kan ni a, ih member satliah pawh ni lovin OB chin te kan lo ni ve tho zel a, helai airfield a kan awm atang pawh hi chuan. David nu pawh a ti tha ka ti khawp mai, airfield lamah MHP member satliah ni lovin OB lampang te a han ni chho a, OB nih hi pawl thil ah hian a har a nia. Fel hi a ngai ve a ni. Chu chu ka rawn sawi leh lawk a nih chu. A, mi tam tak chuan a lo in sawi thei pawh min lo ti mai thei a, ih thil awmzia ka sawi duhna avang zawk khan kan sawi chhuak a ni. Tuna ka rawn sawi kha fel hi ngai ve a ni ka rawn ti kha. OB te nihna nei tur chuanin mi mit kan tlin ve a lo ngai. Depende nu pawh mipa ngai a ni tih kha a hriat mai tawh u. A, he aw bik te ti hian kan awm chho ve zel a ni a, vice ah te kan awm a chang leh treasurer ah te kan awm a chang leh tunah pawh hian hei assistant secretary te kan awm ve a ni a, mahse he kan thil tawn avanga pastor te kan ti teh ang, pastor te lam tang an lam an tan lutuk avanga keimahni chhungkua chanchin ni lo baksak lutuk a an han sawi hi chu a mak hi ka ti a ni keimah pawh hian maw ih nge airfield khawtlang mipui pawhin a an hriat tura ka duh em em mai chu pastor te an lo tan a nih pawh a kan chhungkaw chanchin hi min lo sawi sak tawh lo hram sela ka duh a ni ih kan rilru na min ti belh tha tu tan hian he airfield khawtlang hi lo awm tawh lo se tih hi ka duh em em bawk a tuna youtube a kan hmuh te pawh hi. Kan ngaihthlak chu pawh hi He airfield khawtlang atanga chhuak a ni tih hi a chiang reng bawk a, ih kan nihna chu kan nihna a lo nih pawh lo ni sela, ih he kan tawrhna rapthlak tak mai hi ih kan natna min ti belh thla tu atan hian he airfield a bik takin he airfield khawtlang mipui hian min lo tihsak tawh lo te hi ka duh em em a ni tih te kha kan sawi duh a, tin he airfield khawtlangah te pawh ni selangin ah min sawi mawi duh leh min fak duh chuan Fakna tur tam tak te pawh min hre ve tho ang. Ih nihna te hi kan lo that chho ve zel a, kan fate chu an sual, an fel lo. Mahse kei ka nun kal zel te pawh a sawi duh chuan an sawi ve thei tho ang a, khatiang khan ih ka nun awm dan zawng zawng ka ih nge ka len loh zia te, a inchhung ngai pawimawh mi ka nei zia te pawh hi ih an hre ve vek ang a, min fak duh tan chuan amah erawh chu vai tawr an tan lutuk avanga hetianga A chhe thei ang ber mai a min han chhuah kan nihna bak bak a min han chhuah hi chu a hreawm hi ka ti em em a ni tih te kha kan sawi duh bawk a. Pi Nunthangmawi, ama hring nun ti mai ang a hun hman dan leh a awm dan vel chiang takin a rawn sawi a lawmawm hle mai. Tin, Zoram mipuite, a Zoram mipui piah lamah pawh ni te langin min tantu zawng zawng te, min hmangaihtu zawng zawng te an tam em em mai a, a ka lawm a ni maw ka lawm em em a heng min khawngaihtu min hmangaihtu te pawh hian tuna kan thusawi te pawh a dik zia hi min rawn hriat ve thil a tih hi kan sawi duh a, tin hei Ih kan chhungkua chanchin an han sawi pawh kan tanah hian tangkai mai awm em mawni aw tih te ka ngaihtuah a, tunah kan fapa min han vuak hlum sak a, hei hi case kal lai mek a ni a, hei hi kan chhungkaw chanchin avang hian case hi a tawpin a tawp dawn lo va maw, case hi a kal reng dawn tho a, chuvang chuan kan chhungkaw chanchin an sawi avanga case tawp tur te leh case hi a che thei ang ber pawhin Min lo ti se ang ka la hrethiam a ni. Nimahsela he case hi a tawp dawn lo vang hian ih kan chhungkaw chanchin thei ang ber hian min lo sawi tawh bawk se la tih hi ih ka ngen ngawih ngawih duh alawm chu sawi pahin min tantu tak tak an awm a, min tantu te ih hriat tur atana a che thei ang ber a min han sawi chhia te hi. A rapthlak hi ka ti ve tawp mai ni maw? Tawp nasa laklawh chuan ka lo an pawh hi. Nia, chu chu lawm kan tuar nasa dawn chauh hian ka hria ti mai ang. Van duai a nih chu a thlen ber ber chuan a rual a rualin a thleng a tia lo. Tin hei Elvin khawtlangah pawh hian ih min la chirh theh dawn chauh ni te hian ih keimah pawh hian ih ka ngaihtuahna pawh hian a lo lang a nih chu maw ih. Min pastor an tan vang hrim hrim a, ni lo bak sak a min la sawi dawn chauh ni te hian ka hria a ni. Nimahsela khang min sawi chhe tu te leh min diriam tu zawng zawng kan chanchin tha lai sawi duh lo a, a chhe thei ang ber a min sawi duh te tu te tan hian keini chhungkua hi chuan he Zoram dung leh vang lo hriat tur hian kan sawi duh a, an tan hian kan tawngtai tawp dawn aw, kan khing let dawn lo. Pathian hian kan mah hruai dawn aw Lalpa hian enge ka rawngbawlna ding lo taka ka rawngbawlna hi hma min hruai sak takin ka ring a, tin David-a nun rawng taka an thah na kal tlang hian Zoram dung leh vangah pawh hian Lalpan hna a la thawk dawn niin ka hria a, chungte chu kan sawi duh bawk a, mipuite Zoram dung leh vang state pawn lam zawng pawhin min khawaih a min hmangaihtu hi Heng hi Lal David a kal tlang hian Lalpan hna a thawk ni hian ka hria a, a ropui ka ti em em a, ka lawm em em a ni tih kha ka sawi duh bawk a. Chu bakah ni e kha kan sawi ang khan he case kal lai a nih avanga a chhe thei ang bera insawi te hi kan tih tur a ni lo ni hian mipui he airfield mipui te pawh hian min lo hriatsak ve se tih te kha nakinah hian Kan thinlung na lutukah te pawh hian tih lo tur te pawh hi kan ti ve ang tih te pawh hi thil hlauhawm deuh a ni a. David-a nu sawi ang khanin case ka lai a ni a, kan hotute, kan police ten a nih dan tur dik takin ro an rel anga an kalpui dawn a, sawichhiat te, mahni duh zawng, mahni tan lam nei zawng te kha thil tih chi ni lem vak lo, awmzia nei vak lo ka ti a kei chuanin side A leh B lampang te chu a lo awm thei viau pawh a ni thei a, thil kal hmang nih dan phung kan hria a, chuvang chuanin a tuara te an khawngaih thlak a, kan hotu lam te Police te hoin theihtawp an chhuang a, tikhanin case kal kha an ngaihtuah fel mai dawn a ni. Chuvang chuan hetlaia ṭan zawng tih vel anga lo post vak vak kha thu huasa panga te pawha thiam zawka ṭan tir lui tlat ang kha thil awm ve thei nia ka ti ang kha awm lo se chu duhthusam a ni khawp mai tih kha ka rawn sawi leh lawk chuan kan en zel ang. Nimahsela kan ti ang ka va tihna ni lovin ih min sawi min sawi kha chuan ṭawng loh tur te pawh kha kan lo ṭawng ve ang tih te pawh kha a lo awm em em a, ih mahse ih hetiang hian lo ti tawh lo sela ih he case hi a kal ngai a kal reng dawn avangin heng an sawi avang hian case hi a tawp dawn lo a ni tih te kha ih airfield khawtlang Mipui te hriatah leh Zoram dung leh vanga ah hianin kan sawi duh bawk a ni maw? An lo hriat tur hianin tu min hmangaihtu te pawn min lo hriat sak tel a, tih kha kan sawi duh a ni maw? Ka lawm em em a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a. Pathianin min hruai ang tih hi kan chhungkaw rin dan chu a ni tawp mai. Tawngtaina ah pawh hian chu chu kan hlan tam reng a ni a, mizanah te pawh kan rilruah min rawn den dawt na te ah vang khan Tawngtaina te kan hmang a, umm. A ropui hle mai tiraw kan tawngtai zel dawn a ni tih lai tak mai khan ka kut i rawn deng tawp a nih chu tiraw eng pawh chu ni se lo lungngai lo phawt mai la harsatna leh tawrhna na men lo lungngaih beidawnna leh chi aina na men lo tak karah kum thar lawmawm tak min pe a, hun bi leh damchhung kum te la chhiar ve thei tura hun tha min pe tu, tun darkar thlenga nunna hlu tak min pe a, hmathlir tur hun bi leh rahbi thar min chhawp sak tu Lalpa chu fakin awm rawh se i ti daih teh ang aw Amen Hallelujah. Umm Bawihi a tawp siam nanah eng emaw sawi duh te i neih han sawi ve la. Tin, i nau David Vita kha a nungchang te, a mizia te, a chanchin te kha chiang leh zual a hriat ka chak deuh va maw? Inchhungkhurah te hianin mi hnawk a ni thin em? Ven awm ve pawn awm ang chi. David-a uin David-a nungchang a dam laia a nungchang a mizia kha a rawn sawi dawn a, uluk deuhin kan lo ngaithla dawn i aw. Mi thin tih ang vel te kha han sawi teh a. Nia. Ka naute hi a David-a pawh a ni se, nau pawh a ni se, an sual reng bik lo va. Ti mai ang, mihring te chuan sual chang an nei a, thil tih sual chang te chu an lo nei teh meuh mai maw? Amaherawh chu an sual reng bik lo va, an han rui loh chang hei. Harh fim te chuan an awm ve a lawm maw? An rui reng bik lo ka tihna nih chu. Hetiang an rui loh chang te hi chuan in chhungkhurah hian an fel em em a, ih ka ti thin a ka naute. Chu thu chu dik ka ti ve kei pawn mihring nun hi fel lai leh chauh chang nei thei kan nia. Kan fel reng thei lo a, nun hian chauh chang a lo nei ve thin a ni tih kha hei hi indem chi ni miah lo a, a chan chu mihring hi kan perfect lo tihna a nih chu. Tumah hi mihring perfect an awm lo a, mihring hi fel tluan thak an awm thei lo a, khawvel a nih miau avangin famkim lohna khawvela cheng awmkhawm kan ni a, chuvang chuanin David-a u thusawi pawh hi a dik a ti khawp mai. David-a fak venna chu ih tluk tluk lo tur hei rui theih thil ti lo ah pawh hian a tluk lo tur hi chu an tam ve ngawt mai ka ti thin. An inchhungkhur chet chen fai velah te thawh hreh hi an nei lo a. Hmunphiah chhuat nawh rawngbawl insuk thleng hianin nge ih an rui loh chuanin tih hreh hi an nei lo a ni maw? Ih an che fel fai a bikin David-a phei hi chu hnawk thei lo chi thil a dahna hmun thap thap a dah loh chuanin phun mai chi ang kha a nia. Sawi leh sawi hnu inchhung chet an peih fel tih hmeichhe tih ang chi hi chu tih hreh engmah an nei lo. Inchhung khur chet ah phei chuan ka nu hian awl leh A ni maw? An awl hneh lutuk rawngbawl in suk chhuat lawh hmun piah tih velah chuan an awl hneh thlap a ni mai. Chuti chu tiraw tu tu te emaw na rawn sawi ang em em a mi lak tlak loh mi sual lutuk chu a nih loh chu tiraw. Aw hei a mi bulah te pawh hei tuna i a thih hma inhlawhna te pawh hian i a fel vang a chet fel vang a duan nia inhlawh ah pawh maw. Chin hi ma ti thlep thlep a, hetiang vang te pawh a inhlawhna eng nge inhlawh tur a duh an hi a nih chu. David-a chu an tun tumah pawh khan khi tuna inhlawhna pawh a ken nat zual deuh khan a aiah an Ka u fapa kan kal tir a kan hei kan bula awm ve hi maw tah pawh a David a lo chu an ti ve mai pawn kan nau a ai kan han kal tir zawk a David a lo chu a David a chu a check vel a fel fai a tirh buai te a ngai lo a sawi chawp a ngai lo a an ti. Nia, hnathawh reng reng hi ama kawp a, mi fel leh fel lo hi tlemin kan lo hriat deuh hlek thin a, tin a neitute kan va thawhna te, tute pawh aniang chu kan va thawhna te atang hianin mi hian lo chik viau a, kan chet zia te, kan chet fel leh fel lo te, keimahni taksa kan tha tho leh tho loh thlengin an hre vek a, khatiang kha chu anmahni duhkhawp lo ang chi ti mai ila, khatianga an hnuaia thawk te an duhkhawp lo ang chi kha chu. Kan va hnathawhna te hian midang an lo zawng ve leh thei zel a, khatiang deuh kha a ni ka hria. Mahsela a tlangpuiin mihring hi kan fel a, tuna David-a u sawi hi chu a naute an pang ve em a, an pang ka tihna chhan chu an la naupang ve em a, lo thawk tha lo deuh pawh ni sela. An va hnathawhna te an mitte lo tlung lo nih chuanin David-a tikhanin an rawn ko leh khatiang kha chu a awm ve reng mai. Ve nih chu maw? Tiang te chu ni ve a ni a ruih loh chuan. A ni chu tiraw mihring hi chu ni e tiraw fel lo tak leh sual kim tak a then in a min hriat lai pawh hianin tangkaina felna zawn hi chu tute mai pawh hian kan lo nei nih chu tihian ka ngaihtuah nih chu maw nia nangni pawh intuar viau ang inkhua te pawh a hai ang tiraw i lung te pawh a leng ang chu bik a in inhnaih hmel deuh bik si a. Chuvang chuanin tihian ti ih upa tawng dan takin tute mai pawh hi i beidawnga indawm kun reng tur hi kan ni lo va, duhtu leh hawtu, hmangaihtu leh hawtu ka ti ka ti dawn a ni ka sawi chiam lo, a inzat rengin kan nei tih a ni a ni thin a nih chu maw. Heng tur hianin kei pawh ka lo inhnem ve thin a nih chu. A thenin min lo haw em em, min lo diriam em em tawk awm mah se, chutih kar atangin hmangaihtu, min tantu engtin a ni lo support te an lo awm ve reng thin a nih chu maw. Khatiang anga khanin lo innghat ve ula. A full feeling an chanchin kha i a va chhe vek bik chuang lo. Thatna lai sawi tur te pawh an nei ve tho a. Lo rin dan A var awm chu hetiang thil kan tawi tak avang khan an chhiatna Mihring nih lai dan kha dik tak a ni. A langsar bik pawh a ni ta mai em aw. Chhiatna lai hi ka thaw chhuah tum char char ang pawl kha an lo awm ve a. Tin ka ti mihring te hi tawh hei nangni chhungkua te pawh in chhungkua chanchin a chhe lai a that lohna lai in mizia that lohna lai in background that lohna zawng zawng rawn pho chhuah sak duh ang chi Cheu te pawh kha an lo lawr tan tawh in a ang a, YouTube channel vel han thlir kual hian maw. Mahse, khang te kha pawi ti reng reng suh u kan sawi tawh ang khanin in tih tur pawimawh ber mai chu he chian heng ang khawp pawhin Thin ur mah ula, tuar mah ula, thil tha a thlen thei tawh chuang lo. Tuibaw hnu chu a ruh theih tawh lo va, sebo hnu a se kawngkhar lah a sawn na hek lo. Chuvang chuanin keini tuna nungdama la awm te hian var phah nan hmangaihtu Lal Isua Krista chauh hi belh tlak Pathian a ni tih kan hriat theihna turin heng kan boruak tawn tha lo tak tak te kan lungngaihna te hi maw? A hmangaihna lantirtu atana hman tum ve tlat ila kan thinlung leh ngaihtuahna zawng zawng te hi veng fimkhur ila a lam hawi theuh ila tih hi tun kum thar atan hianin ka rawn chah duh mawlh mawlh chu a ni ka sawi thiam lo. Duat Duati official ina thu rawn ka ti mai kei chu maw? Duat Duati official ina kha thu rawn sawi kha A tha ka ti, thu rawn tha tak atan i pawm teh ang u. Ka tawngkam thiam lo nen maw? Ti hian hei vawiin pawh zaikhawmna lam te pawh ka chan phah thak a nia ka thinlungah in lian lutuk a, a chhan chu hei ka rawn tih loh chuanin kum thar lawmna ruai pawh hi maw pawn taka ka ṭheh theih ka ring lo nih chu ti hi chuan ruai ṭheh turin kan hawng chho ve ang a, nangni pawh Lalpain a awmpui ang cheu ang a. Mal a sawm ang cheu a, lungngai lo ula rawh. Engkim mai hi i hmalam hun eng beisei pah chungin a tha zawng hlir a thlir tum ila. Kan Pathian thu chuan phuba reng reng tumah in la suh u, keimah in ka rawn ka la rawn la dawn a ni a ti a. Chuvang chuanin kan ramah hianin chhiatna te maw? Hetiang thil pawi te a thlen zel lohna turin mitin mai hian kan rilru thununin kan veng tha thiam ila. Tu te mai pawh hi hmangaihna chauh lo chu tumah engmah va suh u a tih ang khanin in hmangaih tlang i theuh tum ila Lal Isua Krista duh angin amah zirtu a hniang hnung zuitu ni thei theuh ila tiraw a duhawm hle mai. Engpawh chu ni se langin hun a tam tawh si lo va, kan duh tawk mai dawn a ni kan rawn chhoh ve ngai tawh sia. Awle, khami kha kan duh tawk leh ang a, tichuanin tuna Duaduati official ina David-a nu a kawmna kha a chiang khawp mai a, David-a nu khan tikhanin thil kal tawh ni mahsela chiang taka a rawn sawi kha ngai a ni, a chhan chu Duaduati official ina dik taka chhang tura tih leh a zawhna te tikhanin tha taka dik taka felfai taka a chhan kha kan hria ang a. Khami kha boruak kal dan dik tak chu a ni a, tichuan Duaduati official ina David-a nu Nunun Thangmawi a kawmna hi enge viewer te khanin kan ngaihdan keimahni rilru theuha sawi tur te kha kan nei leh ngei dawn a, chu chu comment section ah te pawh kan rin dan te kan ngaihdan te kan mimal rilru theuha thu rawn lut te kha comment na ah kan lo sawi leh liam liam dawn i aw, khami zawng kha kan video neih thar kan en leh thei te chu ni leh phawt rawh se.